Pu Zai, Aw. Inkawmna hun tha tak mai kan han nei leh thei a, lawmawm hle mai. Nia, lawmawm khawp mai. Aw, tichuan hei tunlai kan ramah tlek lung tih te, lunghlu chhar tih te hi lar hle mai a, viral nasa khawp mai a. I chanchin kan lo hriatin lunghlu dum chi i lo chhar ve reng a ni tih te kan lo hria kan han hmuh ang hianin khawi hmun ai chhar nge, engtik kum ai chhar nge min han hrilh ve dawn a mi? Tunlai a nen an han tih lan ang a ho nen hi chuan in an ang viau chuan ka hria. A rei ang reng tawh a, a kum chiah hi ka hre thei tawh lo deuh a maw? I lo dah tha reng mai ni maw? Tui vai ya suara lung lungkhawk rawk suar lung lung karah hianin hei tui vai tarmit glass a ka zuk lut kha ka hmu ta. A lung danglam tak chu ni ngei mai ka ti a, ka chhuak phawt a, ka thawk kha cham deuh tawh se ka zu en hmun leh a. Chuan lung danglam deuh kha Kan en chiang kha ni sia, chhar mai mai teh ang a ka tia, ka chhar ta, lung lung keh kar suar lung khawk rawk kar a mi nia maw? A thuk em awmna? A thuk, thuk a thuk tak chu ni lo, hlam hlam ai chuan a thuk ang fit sawm, fit sawm fit riat bawr vel te chu ni ang a thuk. Thangkhat lian zet i lo kawl tawh a ni maw? Hei tawh khawp mai aw. A a lung hi a danglam em a ka tia, a eng emaw te nih takin ka tia, a rit nalh bawk si em aw. A thlalak han en hianin artui pum tha deuh ang tiat vel tihna a ni ngem? Artui ai chuan a lian. A lian ang a. Raktui. Varuk tui tih varak tui ai pawhin a lian deuh ang a. Hei han en hian han kaw deuh awm te hi awm a, hei hi a tir a awm ve reng a ni em? Hei hi a kua pakhata hi lian a kaw lian bera hi ka ka kaw la hma deuh chuanin a tur ang hian a rawn awm a maw? A tur deuh pap a kaw chiah si lo hian chu kan dah rei deuh a lo kaw tawh a nih hi. Chu chu Tin he lam a mawng lampang hi hei a khi deuh, a khi te hi awm ta maw? Chuan hei hi a an vaw hlek ila a keh pup mai ang a, kawr te ni hi a enge han vaw keh chhin ila enge nih reng reng dawn ni ka tia. Tubauh win lung chunga ka dah tubauh kg hnih ten Kan hlap thin a vawi hnih vawi thum vawi li vel te. Engtin mah awm chuang si lo a maw? E, han vuak teh mai chi ni lo ni maw? Lo deuh a ni, vuak fe ngai ang a keh dawn chuan. Chuti chu lunghlu dung chi te pawh chu va nih mai hmel ve. Chu hmannia ni youtube a ka en lawngtlai lam min an chhar kha an vawk keh a, kha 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 phone atanga ka tiang kan hmuh khan vawke kha atang khan a ka lung chhar nen khan a va in ang ve mawle ka tia ka len mi in a ka len laia ka hmuh kha nia phone a ka haw phei a kan en chiang kha ka lung kha ka dah that kha lo awm angem ka tia kan en kha a in ang deuh chiah mai a kha nen khan maw chuan Tubauh kg hnih hi chuan lung lungah hian ka dah kan hlap pawp thin a, per nawlh a keh ngai lo a, si hemi a khem pawh hi awm lo reng reng. Lung pangngai chu ni se tubauh kg hnih an vuak chawrh chuan a khawk deuh te hi chu awm awm tak a nia, dam deuh maw hemi a durh deuh tal te hi chu maw? A keh mai si lo a, lung danglam tak chu ni hi ka tia, eng emaw tak te hi len ni ang a ka tia ti hian a tha reng a, tuna tianga youtube a pawl tiang te a dum tiang chi te an rawn tih lan takah hianin an ni ve thei mai angem aw ka tia maw? A ri zawng khi buk sin em? Ka buk chiah lo a, a rit ang reng khawp mai hemi lung pangngai hemi pian nen hi chuan a inbuk lo hrim hrim a. Hei hi chan ve, hei hi chan ve chu tling lo deuh a maw? Kg chanve kha ram zanga ram zanga chu tling lo deuh kg chanve chu tling lo deuh a tling teuh ngawt mai. A rit tha hle mai a, a len zawng ngaihtuah chuanin a rit tak a nih chu. Artui ai lian hret chauh a nia. A rit varak tui ang tih a zet zawt vel hi chu ni ta. Lung dang chu lung pangngai chu ang a buk lo hrim hrim a kan buk chhin pawh hian maw. A tia pui vel hemi tia vel lung nena khai han khai chuan a uai nawlh mai hei chu. Lung pangngai nen chuan an ang lo. Umm. Lung hlu tha mi lo ni hlo se kan va ti ve aw. Ni hlo nia. A hun hi rei tawh a. Umm. Hetia YouTube an rawn tiang an rawn tih lan hma kha chuan ka nei tih pawh hi ka lo hre tawh lo a. Umm. Hei khat kha Vaipa rawn kal a, sumdawng eng zuar nge ni ka hre chiah tawh lo, chu chuan ka entir thin a, ka duh tia, nuai eng vain nge maw ka lei ang a tia, mahse an pu kha zuk phone a, a vai tawng kha ka hre vek si lo a, a buah te khan a han phum thin a maw, buah te khan An la la lo phawt ang e ti leh a maw? A rawn en nawn leh chiang lo va. La en nawn lo va, chu chu la rei lo ni kum hmasa nge ni khan maw? Chu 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 Lawngtlai pa te chhar an vuak ke a kha, an vuak ke hnu khan darthlalang te kha chu duh khawp mai an ti. Darthlalang chu tih tiang tawp hi chuan a zai lo deuh a, kha kha an ruak ke hnu an zai chauh nge ka hre lo a maw? Mahse an a kawm tupa khanin an vawk ke a, an vuak ke hnu khan darthlalang an zai a duh khawp mai a tia. Chhung kha an vuak ke a chhung lamah kha a de chuai mai a maw? Vuak ke ve chin vuak ke ve chin hi chu chak awm ka tia. Hmeichhe lo de ve chhuai mai thei ni tawh. Vuak ke loh phawt kha chu a tha ber zo lo maw? Dun ka ti deuh mi a chhar te hianin hmun danga mi tiang ang hi tam khawp mai a maw tunlai hian. Heng te khan eng angin nge an hralh a, eng ang nge dan chin te in hre phawt ila kan ti deuh a tin ka la dah. Chumi a maw? Man to deuh tur a kha han vuak ke a, Engmah lo a chan mai mai palh tak pawh kha a hlauhawm dawn a maw? Mak mak ve deuh mai chu hemi a mawng lamah hian ti hianin i en chiang ang a thla kha a khi a ni tian hei lungpui a kawr deuh hlek a awm hi lungpui lian te pawh hi tian a chhungah hian a laimu te tian a awm ta khami ang deuh khan tian A kawr hi khawk vuak ke pup mai thei awm tak hian tian a kawr ang deuh hi tian a khi phei a ni. Chuan a chhip lamah hianin khi chiah si lo hianin a zum lamah hian ti hian hei ah eng nge ni a khem ang chi hi maw tun hma khem ang chi thei lo awm a. Chuan a chhip ah hian ti hianin a durh ang reng deuh te pawh hi lo awm deuh a. Leh a, tin a kawp a kua hi hemi kaw lian ber lo pawh hi a kua te hi te reuh te te mai pahnih pathum vel a awm a maw? Chuan hei hi a hma chuanin pakhata hi kaw lian bera hi chu a dur a dur ang te hian a awm a ni. I serhlim a kua ni lo a ni maw? A var papa ti hian a bial var papa ti hian a bial A var pap a kha tin a paw deuh phak a chu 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 vaimim fang tih a vel kha mim te fang tih a vel ang te an ti hian a duh kual pap a maw? Chu chu pi ka dah rei hian engtik a lo kuah nge a dur a kha re ten a lo kaw deuh pam a maw? Hre hiau in kan hawl chin a a thuk lo a ni kuah hi. Tui te in thun chin em? Umm thun lo. Chu chu a kua hi Thilin a lo hnawh leh nge nia nga vuak ke chin hi chu chak awm a, vuak ke chiah hi kan duh lo deuh bawk eng eng pawh hi ka hrethiam chiah lo maw. Vuak ke dawn pawh ni la chu patling tan pawn beih fe ngai dawn a ni chu a. Tin, a zuk dahna hi a vuak chhan a do lunga hi a khuar ve deuh Ka zuk dai la tu bo ke zinga velin hlap vak vak tai leh nge a nang ka ti a. A do lung a kha thir bawk a ni se. Zuk dah chhan a tur a kha maw? Pawh chu a do lung a kha hemi a lung zukin remna tur ang kha tlem a khuar ve deuh a nih loh chuan a lung hi mam nal pat sia maw? A tle pal mai tiin a mam em em mai a pang hi maw? Hman mai a ni tiin han khawih ila chu chu tikhanin Zu khuar ve deuh kha awm ta se hemi zu dahna tur a hi. Tah chuan zuk dai la inhunna kha rem chuan han vaw pawp pawp ta ila vawi li vawi nga vawi sawm hial pawh khat ta ila chu awmzia chu hriat deuh ang a. Mahse han vuak hmanhmawh vak a hi eng nge nih pawh kan la hre si lo a ka ti deuh a maw. Tunlai chhanah ni a lar hle mai lunghnu chhan. A enga pawh ni se in chhar ve hrim hrim mai pawh kha a lawmawm ve hrim hrim dawn a nih chu a. Umm nia, hei kan khawpa ina tuna youtube ah bawk an kawm hmanin kawm a kha kan nau a nia chuan mahni ah ka va en chak a lunglu chhar kha teng teng murut mut tih vel hi ni ta. A pawl a ni ta kha kha khawi ai chhar nge ka tia. Hemi kum sawm kal ta vel khanin ABCI ho hianin ih Phuaibuang leh Khawlianin kar kawng hi in rawn thawk ta. Chumi in rawn thawk ah chuanin hemi a kawng an metal dawn khan Rawra te ti lo khan tuivai ngopa nena kan inkar tuivai Piau Show Hitachi khan va hai chhuak ta vak a, chu chu motor lianin an thiar ta. Mi Tiau Nawia kha kawng an phah phawt ta. Tikhanin an metal kha nia, khami an phah an metal hma si khanin a lo feh tur kal khanin Pawl khami Tiau lung an phah Karah khan thil pawl deuh ralh kha ka hmu a ti a, chu chu ka kal pel tawh a ti, ka kir leh a, kan en chiang kha a lung kha danglam lutuk a tia ka kheu chhuak a, tlem a lo inphum a tia, tichuan a lo dah tha ve reng ta. Han light a han en tia phone light a han eng lo phei chuan en ngam pawn lo eng lutuk a maw? Chuan chu chu kan sawi chhan chu. Chumi Ṭiau an va lakna lam tho chu ngei ka chharna hi maw? I vaiah pawh. A in ang deuh em a rawng te chu nau ta nen chuan. Ang lo e, ani chu a phek deuh hi nia te reuh te mai hei kut tin kut zung chal tin tih vel chauh te hi nia maw? Tengteremu tih hi ni mai, Tengteremu ai lian hret ang, a pawl, hei silpawlin rawng ang deuh hian a pawl la, ni hi chu a mum a ni ta, dum tliang ralh mai a maw? A ni lei nal char chu torch light vel a han en a, a eng rei tih kha a senin nge pawlin a rawn en? A rawn reflect a ni, a var deuhin a eng deuh hian a rawn awm a maw? Engam pawh ni lo. Aw, hralhna te hmu thei dawn awm em? Han van neihpui nan ten a hmang dawn awm em? A hmang turah chuan ka ngai a, eng emaw tawk chuanin ani pawh tisawn kan la kawl tha hrih phawt ang a tia la tah tha maw? A hralhna mai tur chu a dawr te pawn la theih nge a hre lo maw? An van neihpui nan han hmang hlauh la kan va ti ve aw. Umm chuan nizan khan ka hmu fu leh a ngopa khi nen khianin tuivai hi kan inkar a awm a ni mai a. Chutiang deuh chiah chu heng helaia kan nau phuai buanga chhar ang deuh chiah chu ngopa pa khan chu an tiau lakna bawk chuan. A chhar ve tho a maw? A pian chu nang lo deuh a mahse a ni pawh khan phuai bur ta tho nen khan an an tia tawk a tia. Pawh kha pawl ve tho pawl raih mai a nia maw? Tui vai kam velah chuanin ṭheu velah chuan lunghlu lo tam viau a ni nga tawh. Ni mai thei a ni. Chu he helaia an kawng phah pawh hi tui vai atanga phuai buang aw phuai buang atanga khaw lian thleng pawh hi ni ta se kem sawm zet zawt a nia. Chumi an phah ah chuanin khami an phah tan tir te khan tiang hre sa khan lo zawng ila chu kha ringawt kha chu awm ka ring lo. A la awm nual ang ka ring a maw? Rinawm a nih chu. Rinawm tak a ni. KM sawm chuang an phah ah khan khatia chhar nalh kha chuan kha ai lian khatiang ti aia te te pawh kha hre lawk thlain zawng ni ta ila chu kan hmu ka ring. Hmu tluah mai thei ni. Nia, nangni te pawn ten mi lo beng var pui anga. Ni e. Tih dan nge ni? Keini tan chuan han tih dan vak hi a vang ve maw? Thil hre tak tak hi kan tam tawh a, comment lamah te pawh an hriat dan, an hmuh dan te pawh an rawn sawi hlawm turah ngai ta ila maw? Kan han inkawm thei a lawmawm hle mai tichuan nia, pasal thatna lampang pawha sawi bak kha ila nei nualin ka ring a ngaihnawm tak tak te khang ang taka kan han chhunzawm ve leh dawn a mi? Nia, a pakhat te chu ka sakhi kah dan chanchin sawi leh ila. Aw, min han hrilh ve leh hlauh rawh. A hun la kum te kha chu sawi kher pawh ngai lo a. A ngai ila. Ka thianpa nen tum chu Thlanvawng April April thla tawp lam a ni ang thlan Thlanvawng par chang ang kan tia kan va chang a sa changin kan kal a. Chumi tum chuan ni danga ka lo kah tawhna thin a kung pawh ka hriat sa kha nia. Tunlaiah khuanin dan tur hriat sa ka nei a, ka zut chang anga nang chu chhimi chhak lamah hianin i lo kal chho anga an vawng kung an tlar chho duh a, i en chho zel anga i duhna ber ei thu mai anga ka ti a. A zu chhuk thla kha chumi ka thut tur ka ti ka thlen hma deuh chuanin Phul pik hnuaiah hian lo awm a sak hi. Ka pal tlan ta hnai te ni hlam ni hlam thum chauh a ni. A va ngam awm ve. Nia chuan lo bawk a niang phulah khan maw Hrang phul hrang phul hi a awm ta chumi hrang phul hnuaiah chuan lo bawk a nia. Pal tlan ta chak deuhin a tlan thlak a kap hman si lo a ding tawh ta si lo kha chuan ka tlan tur ka tia kha A pan thla ta tlat mai ni chu Thlanvawng ka chan tur ka hriat sa ni danga ka lo kah tawhna ka tih kunga chu pan thla ta a, ka pal tlan tho tho ang ka zuk kal chuan ka ti a, chhak chu tlang dung a awm ta chumi Thlanvawng ka channa tura kung tui chhakah chuan tlang dung a awm a, tlang dung let liam e chumi ka chan tumna ni lo let liam lamah chuan a kung hran kha a awm tho a, ka hre tho ni chu pawh chu. A bum daih teh ang a, tihianin zui thla lo ila a tlang dung let liam a tlan lohna let liam lamah hian kal ta zawk hlo ila a rawn phei mai ang a ka ti a. A tlan thlak lohna lamah chuan tlang dunga ka chho a, tlang dung liam leh lamah chuan tlak lam leh chhuah lam ang a nih chu. Tlang dung ti hian a awm that a, thing chang hmun Lehlam pang chu ngawpui a nia, lehlam pang chu tan kan ti ang chi, mau leh thing in pawlh maw awih deuh mai hi nia. Chu lamah chuan Thlanvawng kung chan tur kha ka hre ta tho ang. Chu lamah chuan ka zuk chhuk leh kha tlang dung ka lawn chho kha, kan chhuk thla kha rinai khan a tlai tawh, tlang sang ni liam dawn mek tawh hriat. A thutna pawh kha ka siam fum fe hman la, Thlanvawng kung chhakah chuanin dung thleng vel chauhah hianin tuan pawh a rawn pui ka kai a ka thu ta. Tia ka thu kha a thim dar ruk bawr vel dar ruk a la ri lo deuh ang. A thim a thim a thim ṭit ta ṭan tir a ni mai, a thim chauh tihah khanin. Ka chhak atang khan rawn ri thla san san ta. Chung lai chuanin April thla nia mau hnah mau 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 hmun kha nia mau kar vel mau hnuai velah khan thang thang hi awm vek ta. Chuan a sir mau hmun sir hretah khan mau khatna deuhah kha thang hmun hian pik deuhin a awm chho a. Chulai thang thang hmunah chuan an rawn chhuk thlat a, pahnih ni tlat mai a tia pahnih thawm kha ka hre ta. Ka thutna ka thangte zawn takah hian pakhat a rawn chhuk a, a sir hretah khan pakhat a rawn chhuk thla bawk a. A chal let hian ni ni ang a ka ti a. Chuan phul hrul mai chu nia ka thutna hi. A rawn lang hmasa sa ka kap pawp ang ka tia. Ka kah theih tawh ang a hnai tawh em mai ka tia light a kan kan chhun ka kan en kha. Thang thang karah hian a nghawng leh lu zawng hi lang a maw? Chu chu a pui chu ni lo a a chal chu ni lo a ki ka hmu lo tlat mai a ka tia. Ka kap pawp ta chu chu hnai hnai te ni hlam hnih ka thutna atang hianin patling hlam thum vel hi ni ka ring. Chuan ka kap kha ka kah rual chiah khan awih deuh a ni ka ti kha. Mihring pawh han kal chuan hei tawlh thlak deuh pur pur na chi ang awih pang tan hi ni ta. Ka kah rual chiah khan awihah khanin an lum thla tawp ta lai tin ka en a maw. A va mak ve ka phir tlat mai a ka ti a. SCG mukua khan ka kap ta. Chuan pahnin lum thla kha ka light khan ka en ta. Pakhat a chhak zawk a mi kha chu ka thutna atang khan hnai te ah khanin a awi a chu perte kan tih ang chi thing te reuh te te kha a lo dang a. A che miah lo a, thi chiang ni ku tia. Thlang a mi zawk kha khulai khu lum tawpna kha nia ka tia kan en a tin kan thlek kual kha a chhuk zawng hian a bawk a. A khu pawh khu ka thi nih khu a ka tia. A lu lam hi hnuai lam awm a tichuan thlang lamah hawi a, a mawng lam kha chhak lamah ti khan a bawk a din a a bawk han tia sai sir ni chiah si lo bawk ang reng deuh a sawi thiam chiah lo ti khan a awm a, a thi nih khu khu pawh khu ka tia. A chhak ami kha kan chhuk a, chu ka ngaihṭha khan ka lawm ve aniang. A zial mai zial te lan zui lam huang changin ka tia ka en zauh zauh a ti khan zial te kha ka thutna chuan chhuk mai loin ka la zuk san ta. Zial pakhat kan zu zo kan chhuk kha kan phei hlek kha hlam hnih hlam thum vel kha pakhat a tlu hnai zawk a chu kan hmu ta. Tlema hmun rem deuhah khan kan hnuk sawn a, a thlang ami kha kan zuk la dawn kha. A bul ka thleng kha kan khawih dawn a, a ke hnung lama ka man kan hnuk sawn tur kha a che zauh a, a inhai kal thla zak a. Awi pangah khan lum lum ti ti ang deuh hianin a ke hma lama inhai nge ni pawh ka hre chiang lo a. A tlan thla ta awi chhuah khan. Chuan a thlang kha tlem a tia ko lo ko deuh hlek kha lo awm a ni ta chuan a vak liam thla khan a vah tawpna khan a thawm ka hre tawh si lo kha tlu mai tura ka ngai a lo tlu leh mai tur ka ngai ka lo tawp mai tura ka zuk en thla ta. A awmna ka zu thleng kha a pheiin a kal ta. Chuan a kal kha ka chhui thla zel a ti khanin hei sahliam hnu te chu an rah te hi lo na bik a. A khuarna ta sakhi hnu dang te pawh awm awm deuh chup a ni, ni danga an mahni hnu tho pawh ni thei a ni. Mahse a hliam hnu kha chu hai chi ni lo. Mau hnah thing hnah an zu rah kha tin a khuar kawk kawk zel a, lei an rah eng lo pawhin tin An lei ra kha a rap an rap na bik ti mai ang. Tiang deuh khanin sahliam hnu hi chu a hliam hi chuan an rap na deuh thin a. Ah khan sakhi dip hnu hnu dang aia rah nat avang khan zawn buai vak kha ngai lo chhui pawr pawr theih kha ni deuh mai. Tichuan a engpawh ni se a thi hi chiang deuh hlek a en a ngai ni tla a tla em ka ti a. Chu ka kah hmun a lo bawk naah chuanin mau hnah velah hian thi berh deuh chap a maw? A dengtu tam lo niang mu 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 khatin emaw chaw deng a nih dawn hi ka ti a. Chuan kan chhui thui deuh kha mau thelh hlir hi ni, mau hmun thelh thla vek hi ni ta. Fai thla vek hei tial lai tan en pawh hian hei hlam 20 Tiang bawr vel te chu a lang tlang vek ram u lo lo pawh a neih ngai lo. Mau hlang hmun thing thing te chu le ram tinah chuan awm ve zauh zauh a chu thlan vawng te pawh awm zauh zauh maw. Tiang chi kha ni ta khan kha chhui thla kha a zik zak hian tin a chang leh a pheiin a kal a let leh a chang leh tin a thlep a hnu kha tian a kal kual a kal kual a mahse chu chu darkar hnih Ai rei ka kah hi chu dar ruk bawr vel a nia, dar kua dar kua thleng ka chhui a nih chu. Mahse, chu chu kan sawi duh chhan, kan sawi chhan a chu mak tih deuh mai ka nei a, ka man ta lo a ni. Chuan ka chhui chhung khan i mau hna kha Mau hlang hmun a nih vang khan Thal April thla tawpah te chu leiah i lei hi lang lo tluk a ni mau hnai maw? A ri suat suat mai nei sazu pawh kal se a ring a ni. A kalna chin hi ka hre zel ta tin a pheiin a kal a chang leh tin a let zawng ten ti khan a kual a kual ta. Ah khan mau hlang hmun si khatiangah khan A hnu ka zuk chhui tia a kal thawm ka hria chiang deuhin ka thlang hlam 10 velah khan tin a chang leh kal phei ta. A kal lai kha en ka tum thin a tin light in ka en thin a, amah kha hmuh theih tlat lo a nih chu maw. Va mak ve. Chu a kal khu lai khun a kal phei khan en chhin ka ti tin light in ka a kal ri ka hriat khan ka thlang mai ni. Ka en a kan zawng thin a ka hmu bawk si lo amah hi. Vawi khat ma chu khimi khit atanga a bawk a, ka kah hmun a bawk a chhuk thlak hnu chuan amah hi mau hmun thel ah a kal ri reng sia ka hmu lo reng reng amah hi maw. Ka hmu lo hrim hrim a chuan mahse a hnu kha chiang takin ka chhui thei zel bawk sia. A mak hle mai a. Thlep hnih khat tia thlep hnu khan Hetah hian a kal a khi laiah hian ka ding a, heta kal ka hei a hnu hi ka chhui a tin a kal bawk sia, ngatinge ka en khan a lan loh tih a kha ka in ka ngaihtuah ta. Amaherawh chu sakhi ngei nia ka ti chuan thisen kha a far thui lo khawp mai chu a bawkna pah ka zu chhui leh hnu chuan vawi hnih vawi thum chutia mau hna far zauh ka hmu a bak hi chu thisen pangngai ni lovin thi hrul ang deuh a dum a dum hnak deuh te hi a tat thin a maw? Mau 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 hna at lei a tla te pawh hi a dum a dum lampang thi hrul sen lek lek si ang chi kha a pumpui ah hian mukhat velin a deng anga a pumpui a pumpui chhunga thi nena thi inpawlh a niang tih te kha ka rilru chuan awm a ni. Chuan ka chhui zel a ti khan sana kan en a dar riat a pel tawh se ka thianpa hian rei mi ti lutuk ka ngem ka silai ri te hre bawk sia ka ti mahse ka inchhui tlawm ngai lak lo a. Kah theiin vawi khat tal chu a lo bawk a nih pawhin kah theiin en hmui len kap lei le chu ka man mai dawn a, a tukah zuk en leh ai chuanin chhui law law ila amah hi a ruang hi hlawm law law ila a tuka zuk kal leh ai chuanin ka theih chin ka ak chho ang a. Khita pakhat a lo awm a, pakhat kha chu khilaiah ka kah hmun a daih la ka thianpa hmuh hnuah pawh va lak lehna kha hnai dawn a ka tia. Man hram kha ka duh a, a ruang hlawm hram kha ti khan ka kal zel a ka tum mai rei kei pawh chu chuan min pui a lo awm a ni tanah chuan a fai thla hung mai chu min chu engmah vak kha awm lo. Saberek kan tih ang chi deuh min saberek kan tih ang chi deuh te pawh hi ni fai thla hung mai a. Chutah pawh chuan a kal phei a, a thlangah chuan leng kir a awm a, lung hi heng kut tum tih ang chi vela ai lian deuh te pawh hi ni ang a rap lum thin a min a kal a kal chuanin a lum thla chu leng kirah te pawh chuan a tla thla thin a. Hetiang min fai a a lung tih lum pawh ri pawh ka hre reng tih khan light in tunlai light light te chu a en tawh hi hel vek hi ni tawh kan hman hi. Kan en thin a min fai a pawn amah kha ka hmu thei tlat lo ni chu. A mak hle mai. A mak ka ti khawp mai kha chu. Han hlauh ruk deuh na te nei lo maw? Nei chuang lo. Chu ka chhui chhung chuan darkar thum vel ka chhui vawi khat ma bawk lo a maw? Kal char char a chuan min min pui min pui ka ti ah chuanin a bawk ang a ka ti a, sakhi bawkna hlui te pawh kha tam a nih chu ni danga lo bawk na ka maw? Chuan ka chhui phei ta, min min pui atang chuanin a sakhi hnu thar kha tam tawh lutuk a ni. Min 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 ah chuan ti an kal velna lei min kha mi an rap phut thal khaw ro kha ni bawk sia. Tah chuanin min min sir min hrul deuh ah chuanin a pia kha phul a lo awm ta. Chu phula a luh pheina leh a kalna chin kha zanah chuan ka hre thei tawh lo, sakhi dang kha tam lutuk a. Nghah thela kal lai te chuan a kalna kha chhui zar zar thei a ramhnuaiah. Min faiah tawh kha chuan tia rap phut kha a tam tawh lutuk a ni, sarah kha saza lo kal nasa bawk si maw? A chuan zial zuk ka siam a, dar kan en a, dar ku a ri tawh a. A kal a kal a ti khan a thawm pawh ka hriat hnai te ka thlang mai a kal lai pawn amah la ka hmu thei bawk si lo a, ka mak em mai man dawn ni la chuan ka man tawh ang. Haw san phawt mai ang khi laiah pakhat ka nei tho a duham thlak mai mai. A lo thi nih chuan uiawm viau a chu dar a tam tawh se ka thianpa pawn min ngaihtuah tawh lutuk ang. I chho phawt mai ang ka tia ka chho san a zir ka zu zo a. Tichuan ka ka khita ka kah thluk pakhat a chu ka ak ta. Ka phei ta ka thianpa nen kan inhmuh chuan ni ka sawi a. A tukah khan zu en a rawt a chu a zu en lo mai ang kan hmu ka ring chuang lo ka ti deuh a maw. Ani chuan a uiawm em mai zuk zawng ang a tia ka zawnpui ta lem lo ni chhan chu chumi mak ka ti tuna ka sawi te pawh chu ka thianpa bulah chuan ka sawi vak chuang lo a pakhat phir a pakhat chu ka chhui a ngati nge i va rei em em a tia ka thianpa nen kan inhmu em dar sawm a pel tawh a maw. Zan dar sawm chuan a ka phir a pahnih lum thla tawp a pakhat zawk ka man lo a ka chhui a a ka rawn rei deuh a ni ka man lo a kal vawi khat mah bawk si lo a ka ti a. A tirah khanin pahnih awm tih kha hre chuang lo pakhat kha i ni kap tihna a ni maw? Pahnih kha chuan rawn chhuk a maw? An rawn chhuk thawmah khan An an chhukna inkara hi an in an chhukna inkara hi teh dawn ta ila hlam thum meter li meter nga vel chauh a niang. A ngai an rawn chhuk lo a, a in rawn inzui lo a, hran ve vel an rawn chhuk a chhuk an rawn chhuk ta. Chuan kan ena kha pakhat chauh pakhatah pawh chuan a lu leh nghawng che ka hmu maw? Hrangphu lai te hian a lu leh nghawng hi tian a khan Hrangphu lah pawh khan tian sakhan kalna thin a khan kua khan nei ta. Tah chuan a lu leh nghawng chiah kha ka hmu ta. Ka kap a chu ka kah thluk ka hawn a chu a bengah te a nghawngah te Hemi a hmui a hmui laiah te hian a deng ta. Damna chi kha ni lo reng reng a. Ka fuh chiang hle mai a. A lu leh nghawng chiah kha ka hmu. Lo pawp kha ni chu. A hnungah chuan Thangphul ah khan a dung zawng a tia kap phei ka ni ta nih chu maw? Kha kha a hnungah khanin a hnung maiah khan hla lo te ah khan pakhat kha chu lo awm a ni dawn hi ka tia. An lumna pawh hi hlam khat velin a kar a awm ta. An rawn lum thlakna hi Sakhi ngei chu ni bawk sia, chu thlang ami pawh a lian zawk a maw? A mak hle mai tawn hriat. Sakhi ni lo ania nge han ti dawn ila i hmu tlat bawk sia. Sakhi te pawh tla alawm. Chu a lo bawkna ka kah thluk a lum a lum thla tawp a, ka kahna atang hian Hlam nga vel hi lum thla ta. Ka man zawk a chu ka kahna atang hian hlam thum vel a lum thla ta. Awiah khanin eng eng emaw khan a lo dang ta maw? Chuan pakhata chu chumi aia thlang hla a inkar hi hlam hnih vel a ni ang. Khi an tlukna hi maw? A thutna ka chang te tam chuan light in ka en an lang ve ve lo ang. Chuan a chak zawk ka chang te hnaih zawk a mi chu a hnai zawk na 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 ka chu ka kal pahin kan en phei a. A tawlh a tawlh leh loh nan tlemin a ke ka man a kan hnuk rem deuh a mau bul eng emaw ah te khan hian kan dah rem phei ta lum loh na. Chuan a thlang a mi chu Kan en kha a bawk a sai sir ni chiah si lo tia bawk khup ang deuh hlek te hian a awm a. Hei chu lian zawk a nih hi ka tia. Ka zuk a ke kan man dawn kha a tawlh thla tian a bawk bawk chung khan a tawlh thla a ke hma khan an hai nge pawh ka chiang lo a tawlh thla ta chu ko deuh awi lutuk a nih chu. Tah chuan a tawlh liam thla ta. Chung a zuk tawlh liamna a lo a zuk tawlh liamna chu ka zu en chuanin a lo awm lo a, a hnu kha kalna kha ka chhui a ka la ta. Ka chhui a, tin a kual a kual a ni chu zik zakin a chang leh chhuh lam hawi khan a kal a chang leh tlak lam hawiin tin mau hmunah han a kal kual a kal kual ta. A kal ri pawh ka hre reng thin si hnai te a ni thelh vek bawk hia. Kal light in ka nen thin a khu khu lai khuan a phei ka tia. Ka hmu tlat lo a ni vawi khat maw maw? Chu tak chu lo a tirah khan sakhi angin a rawn chang ang a, hmu ngei ngei turin hmu thei tlat lo mai kha sakhi tak a ni lo ang a tih mai tur a nih chu a. A tih mai theih. Ka thianpa pawh bulah pawh chuanin chutianga mak ka tih thu chu khang tuna ka sawi ang chi pawh kha ka sawi lem chuang lo. A chhan chu ka man lo ka ti ringawt a maw. Ka thianpa bulah chuan sawi ni la chuanin zu chhui leh pawh kha a ti tawh dawn bik lo nih chu. A pa chu Pasal tha tha deuh mai nia chu ka thianpa pa chu maw pasal tha pawh e a kap thelh lo anga zuk chhui ru in man em em ang a ti a ti a mahse a zana ka chhui dan atang khan rilru kha nuam chiah lo ka ngaih tha lo a maw. I ngaih that awm tawh lo em a ni chu hmuh leh kha a inrinawm lo em a nih chu. Chutah en lo mai ang. A han man pawh ka ring tawh lo. Khang chen ka chhui a, vawi khat ma bawk bawk si lo, ka hmu zui bawk si lo a, a lo a ni ang. A ke emaw khawi lai emaw mu khatin a deng mai mai a ni nge ni? A tlu bawk sia pum lam hi deng nge ni dawn ni? A na lo deuh a niang. Khang keng keng kal a vawi khat ma bawk lo kha chu sana Sa hi an nat deuh chuanin hla tak hin kal lem lo an bawk mai an bawk te kan ti tlan leh a khatiang a tih tlan pawh kha awm lo. Kal a min pui a thleng a min pui ah khanin hmu tam tawh se ka ti bo daih a ka beisei lutuk lo e a i en lo mai ang ka tih sak hrat a maw. Tum hriat te ngaihnawm thei hle mai a nia tun thum atan chuan duh tawk leh phawt ilangin Lo inbuatsaih leh la kan la chhunzawm leh zel ang a. Nia mawle, an la ti dawn nia.